kaputha kumsang ni pasari kum khan kan kholuya kanute kazen kapute hi inawkhluma chuta chuan kanu le pa te chu an kala min hruai ve ngal tuman nia ma se school kala wangin kanute chuan kau hne na chuan naktuk lama ron pheipui mai ro tinan lo chani atu ka chuan kan phei ve ta ni tlai thim lek leka kan thlenga chote kaneya kanin siam sok soka khoharina chuan kan kalta zai khom kara chuan mithi pa chuan tong trai rota chutianga a tong trai lai chuan arwal thupin inchunga omzong kan chara tak chuan min kukrwal ta thup maya apa tong trai lai chu atop tok maya ti ngai na vak chu om chuang silawa a tong trai chhunjom leta a tong trai lai bok chuan in hnuai thing khon da le vel anda khom ho chu a chim le ta hum maya kan chi aina sa to mai kan zawai chuan in hnuai kan zuk enta ma se chu tinga thing khon chim om tak chu kan hmu si lowa alo in tiang thlap box sia nuam ka ti to lowa kanu te chu somin kan hota ni in kan thlenga mun na kan siama kan mu ta ngala kan mu hin maya zandar khat vena ka jun chuak min kai har le tlat mai launa chang po ka hrelowa zing lamani toimo ka tia me alo in chema me chem na thin pomin me chu alo in chemani me po chu al thadu khop maya ari deuh ham mai bok thu thleng te chu ain rem thlap maya karil ru chuan kapi chu awa han tho ma em ka tia zung tura ka tho chuak chu ka thom hria tang reng chu va hmu tur chu om ta thlat lo mai le ka hlau lu tuk chuan ka mai chu ka hup tok maya ka hongam to lowa aron rinon le mai chu ka thlan tui hian min bual khat vek to ti chuan ka tlai war thak maya atu ka chuan kaum du to lo ka tia ka soi ta ka chu min hopui ta tok mai ni chu ta tang chuan thlasang te hi alo om tak ti hi ka hreta ni thla ka mut puem ni kumsang ni soma khan mizoram ai oin kolkata kan kala kan holam panga chuan gauhati mizoram house a zan khat riak turin kan thlenga kan hlimtlang khop mai kanin bual ngal sup maya cho te kaneya mutur chon kanin siam sang bok kamut na kha arum ran dewania kan thlen mani chia khan mi pakhat alo mu hlum alo ni ka hremi lawati chuan kan mutani dar ni vel chu ani to home banglam hoi zong in kamu sai sira maktak mai hian chu banga chuan mihring thahlim hi local ni om tak hian a chevel chu ka hmuwa launa chang po ka hre chuang lowa kan sar ani karinga kan sar hi mi ti thaivel hi a pe thei ema rela po vai tuai ho ka hlau tia hria kamu hin lai chu min ti thai to nge ni ti chuan shalo darte anga tiril ruwa ma se mak tak mai hian engtin ma min ti si lovin kapuan sen chu ron hlimin aron mu ve ta ni chu hoilet ngal mai lo chuan kan sarani kha coloring de ufana ma se ache to box si lova a thori hria turom si lova alamu nge ti ka she box sia enga tinge le tia hoilet ka tum kha ka che thei ta reng lo mai chet lui ka tuma ma se ka thei thlot lo min khoi mi box si lova han tonga bia kan tum le a thei chuang lova ti chuan kan mudun tareng mai ni ama kha awat thlur hian hria chang ka nei zau zela ka hlau ta lutuk ma se ti thei ka nei lova thlan tui hian min leile hnap thina ti chuan jingdar ni thleng chu kauma hlau tak ka ni chu tianga re hnuwa chuan ka kalpui te bula ka tlan chuaka khuala war si lova ka hril chuan a hlau ka hlau box si ambula chuan khawar ma zong ka thuta tok maya khuaron wara ka thiltawn ka sei chuan mi thimut na ni thumin hrila ka thin churim lutuk ka sen tron thei ani ama tang khan soi tura lom ka ti char ringot niak nei ve lo mei che pathum bai ke zatona kumsang kha zakwa somriat pakhata thingsul thia khotlang in dam do in ti len ti changtlun na ta na bung tung ram le mun dang te kan ran wa kum khan ke point cheng som panga la in bung tung mual mong to ber trin thum hun vel tur hi ka lei ve a lawat changa nei thei lai chu thatak mai watlak lo kham le lungpui mun te halo om zut mai bok
ka ba ve ngal kha trin mun le kania miram tikangin halhun main anlo tikang vak maya thlai chi po kan thak ma ta dewani jun thani towa ruatu ya thata wangin thlai po thaphian maya pasia tama thingluanga atowar vo mai tu khachu jingdar nga vela pasi po turin kakala thlam ka thlen chuan lo mong kora chuan mei chhepa thum an lo chowa an kalman mo lo khop maya kan rinu te chu an ria kan ringin ka ti tur ka ti san maya an tongri ka ria an soi takero ka hre theilowa lungpuya te an kaya muang chang inui na laman pana an hnute khalin puanan bia an sam an thla nunglama chana uai hnap mai hlom phei kho kan bun lowa an bek pera avek an mel ka hmu thei ani tlaya kai o chia en tur ka zukal lea mei che ho luidung zona chuan an hniak reng reng ka hmu lowa lungpuyan londona an dina duma te chuan an hniak chu om ve om takania ani lo le lungpuya te khan an keber hniak te chu lan ve om takani ruwa su lo ni leng sia kan ri te kha an lo riak mi alo bok jingdariat vela an fe tur kal ka hmuwa an ni chu an ni lo ti ka hre chuak bok engpo ni se heng mei chia pathum te hi hang vak lo ngau vak lo zonu ni ve om tak chun ni he kan lo ram le a chevel ram ngo hi wa lo ram vek an nia kan lo po bing tak mai ṭuma hanau phak turom lo ra le lampo ngo vek ani he rama hian miram wa kemo thangka mangin thom hi om reng thina wa hmu mai tuma kapan lain hmuh phak lo hreta anin son zel maya korala hian eng huna po chakai e khop chu man thei reng ani loi sia kan mei chemu te po chu kan nu chu ka hril du lowa a hlawanga a fengam lo mai chuan lo ti tlak kan nei lo mayang ti ka hlau sia a fe piang hian rala kal ve noma thangan kamani ang tin hlim deuh hian lo ho thei zel bok khang mei chia te kha han mu le tur chuna nom to ngai lo na trong thom han hria tur ting hi chu om le zau thina kan nu hi kumsom ni nuwa ka hril ve le ta chawani kapa ni lo he thil hi atak taka ka tona nia mumang lamma ni se atak ang chen kamanga amak ka ti top theilo wangin karan soi ve ange sangni sompali april tha chuan kapa chuan helai chua sanin chatuan ramin pansan ta kangai them ema a thi nuwa chuan kamumanga hian kamu ve thina zan khat chu tha hi alo engem ema varanda chuan ka da ka a en zia chu a eng dan kha a thiang kak maya thi hi a thode u vuk bok khatiang reng renga zan thiang kha om le to lowanga ka hmu po kan ring to hek lowa invel te po chu atakang vek hian ka hmuwa engma danglama om lowa ma se thil danglam pakhat chu kan thenoma indin lo na la ya chuan vaimim kung lian ve to tak tak chu lo ding khup mai bok chu tianga ken reng lai chuan vaimim kung te chu mihring lo kalang mai chuan bo ruaka chuan an ton che vut vut maya chu ta tang chuan kapa thi to hnu kha kanin varanda sang tak maya chuan ron chuak tamai ni chu ti chuan kapa nen chung kan ding tlang renga ka hlau de bok nen a hnena chuan kal to ro khatia aromol nen chuan amit tui chu hruin kal hre tak hian thla omna lama chuan a viral tari re mai le ka harta ti chuan kapa thla chuan manglama chuan min ti boi ta ji maya ka hlau theim em bok ma se ka mujing te vu chuang lawa ni tam takaliam le to zan khat chu kan khuma hian kan lo muwa zan lai ni wangin kau chu a thianu nen sitting room lama an lo oma kapa nen chuan kanin bia thok le khata engemaw zong tak hian kapa ni lawa hriat na kaneya ti hian ka zota nang hi kapai ni lo tungei ni thin ka zota ani chuan ni e ipa ka ni lo hatia ke chuan zona ngai le bokin tungei ni ka tia ani chuan ramhuai ṭhin min lo changa sitting room lama apheya current ala om lo zui kau thian nu chu alo ho to a kau chu man beta kai chuan ti ngai na ka hrelowa ala ka tanga ka o chan chua kha ka du sia zantin ka mangzia maya mai mi zia le hlau om lo thlen po i suwa kawa ka har chua thamuang taka ka om le thin thu kha ka hre chua ka
Hallelujah le amen chu pein van lampar chungin ka au ta vak mai ma se danglam na engma anei lawa ti chuan chatuan po au ngai se ka wang tin chol lovin ka au ta char maya ataka kalau au chuak na sa niang chu milo soi hara inga tinge milo ti chul mai kamu mang nek chulo ni in kani chuan imai mi zian ni kha min tia ti chuan tui takin kamu le ta ni ma se zana kom dan chu min hril du mai lova a chan po ka hrelo ka zo hnuwa chuan hallelujah amen ti ni au vak min tia kanui te po chu za ve deuh khata tang kha chuan kapa mel manga kamanga reinan thin ramhuai chu ka hmule to ngai lawani ti chuan ka hria chua pakhat chu kapa mel mang ang khan kamanga ramhuai khan mino ti buai ti ani kapa ni lawa ramhuai nge ani kumsang ni soma khan lungle tangin zandar som pakhat vela aizol panin ho thu tangai wangin na thialam konga bikin ke main katlana kong kala belwak no nen kalpui tur ka dur le maya July thania khuwa chu athiang lawa chuma tanga wangin thlaieng bo hriat vak alawani thi chu athawak renga don khuwa ka thleng pheya anlo more thap to mai khohar chu atizual hle maya don khodai ka thlenga daya lungphun lo om chuan zandanga min tham ngai silo hemizan berkher hian min timur deuh mai le amaka terial maya katlan zui ta zela omnom chi alo na chuan minzem tat maya ka hre thiam lawa ka tak saha wang maya nga in sigrat juk pain jonram ka thiar zo ka tan zui le ta ni sigrat juk pain jonram ka thiar zo ka tan zui le ta ni tlan pa chuan lung leya ke bial no nei parte chu ka ngai tua a mel that zel a hmui sensek mai te amit meng moi zia te du tho taka kanin kualai te kha kan ngai tua kira kanui sak mai kalap song hria tangang te chu reng mang khengin ka satrial phei ruaya aruam kalu thla zela wanam chu chhum po kha ta phat mai le chhum pan te injar kara chuan thla chu rang ruai hian alanga ruam chu kalu thla zela maudar po ahla to lovin ka hriani thole khata ka bike headlight chu thim thut maya kading boloi mai bok boruak awat win tak chuan thole khata chuan min tuam thut maya ka bike light chu tien katuma a thei silo chu ta le ka beng veilam hi engemoni hian aron chem ta hem mai le awat nge mai le ka hmul thi te chu ading sung mai ni enmi lo katuma kamai mi ching tok maya kadu lo dan ber mai chuan ka maya nge mai chu min chem ta athang deuh ham maya kain ngam si lawa awa han rei du takem minute khat nu vela chuan ka beng le lama chem le a tharau o ka boi khat hriat na ni kumzani chuang ka lo hak to se sin anti tham triak mai chu ka bike chu accelerator chu ka pam thut maya che sual hona pakhat ma ka nei to lova headlight eng te lovin ka dok zok mai ni thima kom rei to wangin ka mi chuan khuwa chu a hmu thei deuh to a tlan san mai chi ani hau lo mai le ka kor hnuwa chuna pota ka kor cho fan ta dor maya ka bike la chu atlan chak thei tami lo maya amuang tiala ke ka lang vel chuwa chak hian ka tlan le ta soi tur cho wang ta khop mai ka hnuwa la ka kor hak lai chu chiang fashion mai hian a pot fan dor reng mai boka bike headlight la chu athim mak boxia ka bike engine la chu athi zui ta le nga la ka tuar thei to ngang lova bike atanga zuan thlaga ke tlan mai katuma ka che thei ta hau lo mai thasrui chu ka nei mi alo ni ber maya chu ta me chuan ka be cho dong ta kher maya launa chu amin kian sana engei du engwang nge hetiang min ti min kal san ro tin ka au ta tuara chu vele keima chuan thasrui chuan om vele ta ka kor nung po chu thla nga la bike atang chuan ka zuang tha bike chu ka ti thluwa a pie dewa ka tlan phei ta aeng thadeu laya chun ka dinga ka hoile ta kan en nak chuan nu pakhat dang em mai hilo ding reng maya a mel chu kho harna khat ni om takhian alanga chuta chuan ongai no be em mai mi patana nar har khopan ni yang chung chuan min kauta a kotin min hui bok khao kha nar har le maya ngai no de be chek maya
min kau zoa chuan aral tari re mai kading renga kalmaina chang po ka hrelovani pilian thluangi zong lian hmuh mitin chuan hlo thlo zo toin fawang ol len chu kan hmang meka relowa chuan sawa ven te chu alo hun chhota keipo sawa veng tur chung ka chuak ni tin ve thina sawa ven hi meichhia le naupang ti turangai deuna haum thina fa sawa ve rual nei to te chuan sawa hi an ven tir deuh tlang pui thina keini hi fa kan nei mai lo wangin fa pakhat kan neya naupang ber alani zui nen kan chhor har viau maya nikhat ka sawa veng chuan thildang lam tak hi ka hreta tlat maya kan lo monga hian mong lian em mai hi adinga ara em mai bok sawa lian tak tak te zong thleng chuan an tlan sup sup thina kan pa hian kan lo mong tlan zong hi akap to nge ngeya chumini chuan mihring aw ru aru ang mai hian mong kung atang chuan aron ri chuak ru aru amai kazuk hoi thla mong la alianin a buk ve nen engma chu kazuk mulem lowa ma se ni dang ang lo tak chuan sawa le zong te chu an re viau mai ka hoi thlang deuh reng po chuan engma chu ka mulem lowa thom po are to nen ka sawa ven lama chuan karil ru chu ka pele ta zoka thom po aron chua chhun zom to lem lowa chuna chaw ka bar zo thlam nam thla ka chol lai chuan a hma ka hriatang bok chu lo mong atang chuan aron ri chuak le ta enge ni hriatum chuan ka chuk thlata kan lo mong atang hian a hlat lutuk lo wangin thlawfai china tang po china lang fia fiau tho mai chu tianga lo mong atang ka zuk en nak chuan zong lian em mai var de uvo mai hi mong zar apui thlang lama chuan alo thu bung maya alen dan chu bong pachal hi atiat nge yang le kaum na lam alo hoilem lo wang chuan kain renga a tho chuala mong ra te chu ei veya apuar khop ei tur chuan ei tam chu angai ve vi awang ka hoa kan pa bula ka soi chuan a oi lo vi maya ka ti tak viau ta ka chuan a thian te nen ni thum an changa ma se engma chuan chang chuak ta lem lovani an mi chhor thlai na ti buai pulal phela te chuan anin sak thatnan tin thingan zai tira an thing zai tir na hmun hi kan khoram tho kan hlum mual kan ti nia thingte han zai zowa chuan a thiar tan kho chhak lam atang lo tha kho chhak lam unaw te chu an chhora hepa hian thian ṭuma po nei lova ama chuan a thiara kar khat top te hi lo ho lo hian a chhek thina reison ron la chuan a kha tok chuan ron ho ve le zau thina patong tam ani lo nge du lian tong hi thiam vak lo zok ni angoi de ran reng maya ein mi po ni hmelem lova chu tiang reng chuan thakhat lai chu pu fela te thing zai chu thiar to ni tum khat chu reison aron lam lo rei tak de hleka wang chuan pu fela chuan a chin te hriat tumin a thing zai put kong chu a zoa konga po chuan thing zai chu a in chhop thle thluam maya ma se ami chhor chu a hmu mai lova kal zelin a thing zai da khom na bula an buk sak tuala ami chhor lo thireng chu ava mutani ava enchian chuan a thina chu arei to ti po a hriat theya kholam chu ron phone watin ruang zon tur chuan thanai role pa ho chu kan liam ta police lampo ko niin an nin an ti tur an ti zowa chuan zon tur zo kan po sai ta ni alo thi dan tak hi han soila thing thin abiang ding lam chuan leya lo nora atowel chona pum chu lo doma chu tiang chuan alo thi khong reng to mai kan han po char chu abun te chu a pe deuh hok thei to a pum vela ran nung om te kan han hruk fai chuan a pun chu a hi khluak theya abiang ding lam leya non lam pang phei chu a cheviau to mu tlak chu om to mang nowa arim chu ana chak viau mai nen silponin chuan tuamin phui tak chuan kan trona kan zon hota ni postmortem turin damdoin lama phur ani nuwa chuan kan kho thenom lama chuan an chi le kuang ten lo tuam hlomin anin phum ta ni chu tianga voi liam ani atang chuan pu phela te chuan anina chuan thom an hreta fo maya kar khalve lai liam tia po chuan thom chu re thei ta tlat lova an han zon la chuan an mu zo ngai de lova
chuata ka pen rile thin te dam doi han kheri ni om tak te chun tha thina thom chuan zual lampo pan lem lovin zan tin khe lovin thom chu aron nei ji maya pufela te hian an mi chhor hlo zong zong hi an na pelova an pek du lo wang po ni lovin pek tura an hriat lo wang zawk ani anu pui te chu eng tin tin emaw an han be popa eng tin emaw rem ruatin a thia tanga thakhatna vela chu hlo chu anu pui hne na chu an peta vek maya pufela hi pe thatak niin a hlo ba ka ami chhor ranan chuan cheng sing hnin lai a petel bok thian howain ti hlimpain sawa ve pain hmunhluya kalangu han tia chaw kan funa kan kalta ni sangni pakua september ni somparuk dar ko le achan ve in atangin kan chuaka dor ko na kan nga khoma zial le ko wale marbul kaleya sailum tlem kak bok ti chuan an lo thleng khoma zial le ko wa chu han lei ve nuala kan kalpa chuan zial chu kan zuwa ko wa te kan ei pa boka kan ti ti chho zela kan thleng ve ta mai in then darila mong kong lian bera khian kan ngak don nia katia ti chuan kor lampang chu ka zo thachar chara sapa po antam angreng viau mai zial chu ka tan le te te ya chal thele ching suk hi ain zam ti ti deuh hian an ding du na ka thu fel chau tia chuan sapa mang deuh mai kala hmungai mi lo chu aron hu ta wang mai le pertum chuan sai hlum chu kala chuaka ka sairu kherpo chu a khaw le maya katin wang wanga alua tak mai chuan ka per hu ta mai le karil ru te te chuan voi khat perna atla topa ka wa nei don ani hi katia vakirwal anron hulea ka per hu thei ta reng reng lo mai ka pia deuh luka chuan mong kung auma ta tang son ka wa chang te ang katita ni kalona chan pon nuam nge maya vakirwal bok chu re lo te a chuan anron hule ta maya ka per ta ngek maya fu chu auma ang ka ti hle maya a hnuai zon vel chu ka wa zonga pathum chu ka per thareng maya ka kal thang le dewa theipui kunga ramar ti ti iklai chu ka per le pok maya ngonga chuan chiang em mai na fuat la hlom tup mai atal nak naka mol kala loka ka vota sep mai ni ka vo luma chho zong in ka kalanga ka thian te ho chu ka han ngai ven te ang ka tia dar som pakhat le achan ve apel deuh tro ka ni ka thlen chuan keima chau mi lo nga ka an sava pel thak theu chu ano phor chu aka kaip chu puar deuh hian an hria ka thian te pahni chu ano tlan pheya kaip chuan la loka an bun ta mai ka sava pel thak chuan la an han en chiang thin makan ti em maya kalam hungai lo an ti ve vek boxi kan cha phone chu kan ei ta cho me po an pai tui hlom le maya kan ei lai mek chuan thomak deuh kan hria sangala ni anga han tia kan chem ken theu chu kan ni patang chuan kan phora ka thian te chuan engpo ni se kan tlan chhe san don lo thi huamin kan be tur ani han tia kau pat ber wang chuan thinga lo nangu ka tia ti chuan kan wa in kan lo na karom na kha sang le maya achung bera chuan kan zingalo pang ber chu homa engemo che tu ta hmu thua soya kanen chian nak chuan palian mul ther thur dum deuh lampang lo mel hlo mem em mai a mel en ringot poa thisen tui hal ni zia chu lang chiang hleya chukbatila lalin tlanga kan chawanga chu tang chuan kan hodon nia ka tia kan kalmek lai chuan ron tlan ta lei chu a ngor dur tur mai thingte la chu a koi tiak hne ro pui murapuk chunga kan biruta tikhan lo omru so ma chuna tia khoya ma tuma kan kal lawang kan kal ni point kan wain kan kalang tuma kan in hlau tur ni lo ka ti ta ni ti chuan kan wain kan tlan ta huk maya palina chuan aron aw ruai mai so ma chuan ingamani chuan ron kalla miron eiro kan hlau lo che hatia paliana ashram ka ti mai lungchu ala loka miron vom chu tum tamaya sero kher chu kan la kan per tangat ngat mai ni ron kalro ingamani chuan kan insual don nia kan ti veta ka thian te thlawang hau ka du sia ano pang ber phei chu atrap to mai laudu su engtin ma ti rawang che kan tia kan nem vea ma seru tak chuan kan hlau vek kan vai khan paliana chuan kan in hmule ni chuan kan insual to nge yang ti ta ni
kan hlau lo che voi khatma loin lan le to su kan tia khami hnuah khan kapa thian pa nen anin hmule ni ome chu po chu kanin hmule huna chuan kanin sual nge yang ati le bokani